Surrogate My Child bung sarihna ziaktu Halen Fambawl ni pawh liam ve zelin Malsawma erawh a rawn lang leh nawlh nawlh thin. Nar em chu ka ti ve deuh tlat, ka enge chhuak ta pawh ka hre lo. Huat viau ka tum na a, mahse Lucas a en dan leh a che velah chuan Lucas hi a hmangaih ve tak tak a ni berin ka hria. Mahse Lucas min chhu erawh ka duh hauh lo. Thil tha tha, toys tha tak tak leh eitur hrisel tak tak a rawn keng ve thin a, Lucas pawhin a nel ve tawh hle. A rawn ngaihven ve a nih chuan nang pawhin tha takin lo chhawn rawh, in inkarah engmah a awm lo, mahse Lucas-a pa a ni ve tlat, ka nu in a ti thin. Zanriah eikhamah chuan ka kuva khehna ten min thel sak rih rawh an tih avangin chaw eikhamah chuan thutthleng saia thut thlak pah chuan kuva chu ka thel a. Ka nau erawh a leng chhuak thung, a bek pawh a dam tawh, ka nu in Lucas a pawm a. Remkima erawh a leng a lo la haw lo. Hmanzana Malsawman kut a thlak zan atang khan inah a awm tlem hle a, a inhlawh pawhin tlaiah a rawn haw ngai lo a, zan rei tak tak thleng a thang bo thin. Hlui pawh a rawn leng leh a, Lucas chu a chu leh nghal zat bawk. Lucas pa kha a rawn leng leh dawn em? Lucas pawm pah chung chuan a ti a, he nu te reuh hi Malsawma kha hmeltha a tih thu a sawi tawh tak e. Au Lulu chu Lucas a pa i ti em ni? Ka nu chuan a ti a, ka nu hian hluiin a hmuh ve tawh thu a hre lo tak e. Umm, mahni a rawn kal alawm, Lucas-a hian a lo chhun ber a nih hi. A hmeltha rapthlak a sang bawk si, uar zet chuan a ti a, ka nui hak hak mai. Leh reuh lutuk, a star vang nge a rawn len hian a kimki chawi chawi zel thin. Ehe, chuti chu i lo duh ri reng a ni maw? Nui sen sen pah chuan ka nu chuan a lo ti leh, kan nui dar dar mai. Ui, u Ruate hi Lucas-a pa chanchin ka zawhin min chhang duh ngai lo va. Ui, khatiang mipa nen khan lo inkawp ve thin ila chuan aw, a ti vang vang mai. Malsawma nen kan inkawp ngai lo tih hi a la hre ve lo a nih hmel. Ni leh maw u Ruat, Lucas-a pa nen hian in inzui rei em? a tih leh chuan ka tlu ka thing mat mat ringawt. Ui, ka lo nei daih teh ang, a tih leh chuan kan nui leh hak hak mai. Thil dang dang sawiin kan nui leh hak hak thin a. Kawngka rawn kik tu an awm vangin kawngka lam chu kan hawi thap a. Malsawma chu a lo ding leh reng tawh. Ni hnih vel chu a reh vang vang tawh. A hmuihmul leh khabe hmul te chu a lo ziat fai ve tawh a. A lang fresh ka ti hle bawk. A sam chu a met ve tih hriat takin a smart zaih mai. T-shirt uk lampang a ha a, half pant a ha bawk. Chapal pangai a bun ve leh mai bawk. Zanin zet chu ka hmuh that phian mai chu le. A inziah fai vang te pawh a ni ang e. Lo leng rawh, lo kal rawh, ka nu chuan a lo ti vat a. Malsawma pawh a rawn lut ve mai. Sarang lian zetah eitur thahnem tak a rawn keng lut bawk. Hlui bulah chuan a thu thar a, Hlui chu ka melh a, a laih hmel tak zet. Lucas-a pawm bawk nen, Lucas chu a sik neuh neuh tih ka hmu thei. In dam tha maw? Kan inah a rawn kal zing ve deuh bawk nen, ka nu chu a ngam ve viau tawh a nih hmel e. Aw dam e, i va reh ve tunlai, ka nu chuan tiin an inbe zui luam a. Inbe lawk ang, Kuva ka lo thel ve bawk nen min biat tih ka hre hauh lo. Bakah ka hmingin min ko ngai lo reng reng. Buihte, a biak che chu ka nuin a lo tih chuan ka hawi chhuak ve chiah. Malsawma chuan min melh ngur a, a hmui a chip hmak danah sawi nawn a tum lo a nih hmel. Min bia em ni? ka ti ve chuan pawnah inbe lawk ang a ti bul leh hmuk a, min be bul hmuk hmuk zel hi ka ngei tlat. A hmelah a tih tak em avang leh sawi duh nei a ang a ti ka tih avangin pawnah chuan ka chhuak ve mai a, kan varanda light in a chhun en phak lohna hmunah kalin tah chuan kan ding dun ran a, kan in lam kan hawi ve ve bawk. Ka zam ru hle mai, tinge maw ka zam ve ngawt le? Ni dangah tiang hi ka ni ngai lo asin maw le? Lucas hi ka fapa a nihna angin enkawl theihna dan pawh ka nei ve. Lucas chungchang bawk kan sawi chian tawh teh reng nen hian ka hria, ka sawi chian vek tawh kha ka ti ve leh hmiah. A perfume hman rim chu ka hnarah ka hip lut vawng vawng mai. A tho thang na zet chuan min ti khur mai dawn, kan pahniha kan awm vang nge ni zawk. Hetah ka awm reng thei lova, Lucas hmu ve reng ka duh bawk nen. Aizawl lamah insawn phei ula, in inluah man tih vel chu ka tum sak vek ang cheu. A thusawi avang chuan ka nui lui hak mai. Lucas i hmuh duh avangin Aizawl lama awm turin min duh i tihna em ni? Ngeiawm rawngkai zet chuan ka ti a, a duh duh dana kawihherh theiah min ngai em maw ni le? Aw ni e, ka enkawl ve tho dawn, bung hmuk hian a ti leh. Kan inhmuh tir kha chuan a tawngkam te kha a nain mei nei zet zetin min an khum thin a, mahse kan inhre rei telh telh a, tawngkam te a thlak ve zel bawk. I enkawl leh enkawl loah ka buai lo, kha ka chu i thu, mahse Aizawl lama awm kha chu ka duh lo, kan tum bawk hek lo, ka ti chang ve ta fak a. Chu, dinhmun hniam taka awm reng i la duh tihna maw? Nawmsak deuh zawk i chakin ka lo ring a, ngeiawm lek lek hian a rawn ti a. Ka dinhmun hniam vangin ka insit ngai lo ve. Chuan, Lucas i rawn ngeiven pawh hi ka la hrethiam. Mahse, i thu leh i duh dan anga min dah tum suh, i engmah ka ni lo ve, ka ti ve ta fak a, a nui lui hak mai. Ni e, ka engmah i ni lo. Mahse, ka fapa chiah a ni ka duh chu aw. Nang hi chu i awm awmin i awm thei. A tawngkam chu a na leh vet vet hle mai. A nih a hnu ngah nge i lo buai viau? Thu ho mai mai sawi nan hun ka nei lo. Tia in lam pan ka tum chuan Lucas avangin hei leh chen hi ka rawn kal a, beidawnga let ka tum lo. Ka hna leh thil dang dang kalsanin Mizoramah ka rawn let a, hetiang hian min palzut tum suh. Thupe aw zetin a ti leh, ka ke pen chu ka tawp chat a. Palzut ka tumna che ka hre lo, i hna leh thil dang kalsan lovin tinge fa dang neih leh chu i tum mai loh? Amah pawh inchuang lo chuan ka ti leh. Neih thei ila ka neihna rei tawh ang. A thusawi chuan min deng ve dawt mai. A thusawi awmzia chu hriat belh ka chak hle. Ka hawi let a, light eng chuan a chhun riai riai a, chiang lo zetin a hmel hi ka hmu thei. Sum i ngah a, surrogate emaw Nestle nen nei ve mai ta che. Tin nang pawh i hmeichhe hriat ngai lo lakah fa i nei a, hmangaih pawh a harsa zawk daih ang chu. Awki pangngai tak chuan ka ti a, ka rilru a awm a ni ka sawi deuh lo, ka fa a nih phawt chuan ka hmangaih em em ringawt a tih leh chuan ka ngawi vang vang mai. Inremsiam ang, a rawn ti leh. Inremsiampui min tum suh, ka fa hi chu i lakah pek che ka tum hauh lo, chu chu hre rawh. Tiin in lam panin ka kal zui nal nal bawk. Inremsiamna a, Nestle min ti hrechhuak alawm le. Mai mai hian a, sum hmang bawka min thlem leh an tum leh zawk dawn emaw ni? Inchhungah ka lut a, ka thut fel hnu fe ah Malsawma chu a rawn lut a. Lucas chu a pawm a, len chhuahpui a tum thu a sawi a, chhan let hmain pawnah a chhuahpui fel der tawh. U Ruat, enge in va sawi a? Lucas-a pa kha a lungawi loh hmel lutuk a, Hlui chuan a rawn ti sa sa a. Eng vak mah mawle? tih maiin ka chhang. Zan dar kua a rik pawhin Lucas te chu an la rawn haw thei tlat lo. Ngati nge mawni ka ngaih te chu a tha lo dawn dawn mai. Hlui erawh a haw tawh a, ka nu in kawva min thelpui bawk, ka nau erawh a la rawn haw lo thung. Kan dinhmun san deuh zawk nan khawpui lama insawn te hi ka rilruk deuh a, ka nuin a tih chuan, Ngati maw khawpui ber kher? ka tih leh chuan, Kan nghei lo tih chauh a ni a, kan ho tak ve bawk nen. I nau phei hi chuan nupui nei ngat phei se chuan a nupui chhungten min hmusit ang tih theih tur a ni, ka en kar mai. Chutiang nupui chu nei lo hlauh se ka ti hle bawk. Khawpui lamah inhlawhna te a tam a, zirna lamah pawh Lucas atan a tha dawn a, ka nu hi chuan Lucas hi chu a duat ve em a ni. Mahse nu, khawpui lam chu ei leh in engkim a to va, chutah inluah man lah a to si, ka ti ve leh chuan kan nung thei em em ang a la ti fan a. Bakah Remkima'n a zia a thlak loh chuan dinhmun tha chi pawh kan ni lo ka ti veh leh a. Awm ve tawh dawn hleinem, Ka nu thu rawn sawi avang chuan ka thil tih lai chu dahin ka nu chu ka en vang vang a, ka nu erawh kuva a la thil a, min han min en hauh lo. Ngawi lawk teh, Remkima hi then i tum tihna em ni? Chik zet a melh chung chuan ka ti a, pawn lamah thawm a rawn awm avangin pawn lam chu ka nu nen kan hawi a, Remkima chu rui tih hriat zetin a mitmeng pawh a senin a meng chang chang hi a ni ber. Mahse, kawngkal erawh a la thei phian. Ka ril a ṭam, chaw min siam rawh, kawngka rawn luh pah chuan a ti a, dawhkan lam a pan nghal bawk. Ka nu pawh ngawi rengin a tho thar a, a chaw ei chu a siam sak mawlh mawlh a. Remkima ṭhen a tum ve tawh a nih ka ring ka nu hian. Hnathawh kawr nen engtin emaw tiang chang chen a awm theih le? Chawhmeh hei chauh hi maw? Pawr zet hian Remkima chuan a rawn ti a, ka va en ve a. Ka nu chuan chawhmeh chu dawhkanah a chhawp a, a ding ngawi ran a. Remkima erawh chawbel bulah a thu a, ka nu chu a melh run mai. Aw ni e, tha tak chuan ka nu chuan a ti ve mai. Mai mai che hian i pasal hi min va zah lo ve, hetiang ei turah te min pek reng reng tih leh a chawthleng ken lai chuan ka nu darah tak a vawm nghal zawt a, ka che that a, ka din chhuah lai pawh ka hre lo. Ka nu chu ngawi rengin a ding a, Remkima erawh a thutna a thu ran thung. Chawhmeh i sawisel ve a maw? I hlawh cheng khat pawh inchhungkhurah i pe ngai em ni? Remkima bula ding pah chuan ka ti tawn tawn a, ka nu hmel khawngaih thlak tak saw ka khawngaih. Ve khanglang che hian Lalruat fel sawn chhe pawm ve mai mai tih leh rawn din a rual a, ka hlau ther te lo. Ka hmaah tak a rawn ding a, kan inmelh run mai. Sawn chhe pawm min ti em ni? Nang ang zu ngawlvei pasal nei ai chuan sawn pawm a. Pa nei lo a dam chhung awm pawh ka thlang fe. Ka ti let ve ta tawn tawn a. Remkima hmel chu rawn inthlak hlawkin ka inrin hmain ka tukhum samah a rawn kek vak a, ka dak awrh mai. Ti suh, ka nu in a lo tih rual chuan ngawi chip cham rawh, Remkima chuan a ti vak. Min kehna kut chu ka vawn hnan ve a, a tha a chak phian mai. Hmeichhe chaltlai, engmah ni si lo, sawn pawmin i rawn haw a, ka hnawt chhuak lo chei lawm hle rawh. A tawng zawng chuan ka hnarin a zu rim chu ka hip fuh a, ka uak thei mai dawn. A tawng zawng chuan ka hnarin a zu rim chu ka hip fuh a, ka uak thei mai dawn. Min kehna a nat em avang chuan ka then chak chak a. Min thlah rawh rem kim, ka tih chuan min hming pum ve maw? tih leh a kut lek kang chu a rual nghal a, ka mit ka lo chhing hman tawh. Thlah rawh. Mi pathum zet awri ka hriat chuan vawi leh khatah mak zetin ka thla hi a muang suai suai thei mai. Mak tak a ni. Chu aw chu ka hre tawh tlat alawm. Ka mit ka men chuan kan kawngka bulah Lucas pawm chungin Malsawma chu a lo ding ran a. Remkima chu thip zetin a melh ngar mai. Nang bawk maw? A tu chu nge maw i nih le? I rawn inrawl tei vat le? He nu bialpa hi ni ang maw? Malsawma melh pah chunga a tih chuan thlah vat mai teh. Ning aw zet. Mahse, thupekna awri tel si chuan a ti leh a, Lo inrawlh suh, Remkima chuan a ti leh kha kha. Chutah min rawn melh chiah chu ka chil ka lo chhak nghal thawt. Mahse, ka hmai a thip nghal zuk a, ka kun nghal vat bawk. Mipa ṭe ṭhat thawm leh chhuata thil tla ri bur bur ri te, ka nu ṭe ṭhat thawm ka hre zawm nghal zat bawk. Ka biang chu a sa hat hat mai. Hmeichhe kut thlak ngam tawk lek Malsawma awri ka hriat chuan mak tak mai hian ka na te chu ka hre chang lo, ka thla hi a muang hliah hliah ni ber hian ka hria. Mang an laia chhantu kan nei chiah hian kan awm dan tur chu inhriat thiam mai ka ring. Malsawma chuan Remkima tlu sawp reng chu vawi khat a ke in a chhir leh zawt a, Remkima chu a ṭe ruah ruah mai. Remkima ang zuiin a eichhiat tawh mai mai te chu Malsawma la ṭha lai tak tan chuan beih tham a ni lo ve em a ni. Mahse kan buai lai a rawn nang thei lutuk te leh kan chhungkaw chanchin awm ang tur a hre tur chu ka insit ru deuh reuh. Tiang ang mipa hi chuan dim an phu lo tih leihin min rawn melh a, a mitmengah chuan thinrimna nasa tak ka hmu tlat tak a ni. I biang kha vurin va dip rawh tih chauh a sawi a, thinrim hmel ang huin a awki chu a dam leh viau ang lawi a, a inthunun theih zia ka hre chiah. Thutthleng awmna lam a pan a, Lucas pawh a la pawm reng. Lucas chu ei tur a pe a, thutthlengah a thut tir a, Remkima rawn che rawn che tual tual chu a melh zui reng zawk. Ti rawh, Bawihi, i thawmhnaw thenkhat leh Lucas-a thawmhnaw thenkhat la rawh. I nau chu kan phone mai dawn nia. Ka nu awri ka hriat chuan a awm ve tih ka hre ve leh chiah. Nu! tih chauh ka sawi. Remkima tlusawp chu en pawh en zui lovin ka nu chu room ah a lut a, a ri rak rak mai. Lawk teh, ka nu hian chhuah a tum ve tihna em ni? Nu! tih leh room a luh zui chu ka rual a, ka nu chu a thawmhnaw thenkhat chu bag lianah a lo hnawh mawlh mawlh mai. Nu tinge? A bula va din pah a ka tih chuan a tawk viau tawh e, zak takin vawi tam min siam a, thenawm khawveng lakah pawh tin a nun sawi inthlak dawnin ka hre lo, ka nu chuan a ti a, chu thu a sawi hun chu ka lo nghak thin kha a nia, tunah zawng ka nu in a dawh theih ngang tawh lo a nia nge? Bawihi, Lucas kha va buaipui rawh, Malsawma khan nuam a ti lovang. Ka thawmhnaw ka pek that ve lai chuan ka nu chuan a ti a, Ni dawn tak e. Choka lamah ka va kal a, Remkima pawh a lo tho tawh. Thutthlengah a thu a, ka nu nen kan tawng ri kha a hriat ngei ka ring. A hmel awm danah sawn a lang reng mai. Malsawma chu a huat hmel khawp mai. Lucas, lo kal rawh le, tia pawm mai ka tum chu Malsawma chuan a lo phal aw zawng lo. Lucas lah chuan a thil ei chu tui ti takin a ei mial mial mai. Awm ve mai mai rawh se, i tih dur va ti mai rawh, Malsawma chuan min en chuang lo chung chuan a rawn ti a, ka zak ang reng hle zawk. Lucas lah in min en duh chauh lehnghal. Remkima chu thawk leh khatah a rawn tho thut a, room lamah a lut a, Luh ve mai ka tum chuan Malsawma chuan ka kutah a rawn dawm tlat mai. Ka hit chuk ni ber hian ka hria. Ka kut a chelhna chu ka en a, Malsawma pawhin rang zetin a thlah leh mai bawk. Ka din avangin min chheu en run bawk. I nu chhuah a tum a, dan ve a tum a nih kha, tih chauh sawiin Lucas thu tha hle hle chu a pawm leh nawlh a. A mal chungah a pawm daih bawk. Malsawma'n ka taksa a sik vawikhatna a ni. Tak tak, vawikhat te mah ka kut emaw ka taksa emaw hi a la dik miah lo. Kut insik sak tak ngial pawh kan la ti hauh lo. Min dang suh, hei leh chen hi ka dawh tawh che. Insiam tha turin vawi tam ka ngen che. I fate entawn tlakin i nun i hmang ngai lo. Thenawm khawveng hmuhsit thlengin ka tawrh tawh hi. Chuvangin inthen ila i duh dan danin i nun chu hmang mawlh teh. Ka nu thinrim aw chu ka vawi khat hriatna. Chutiang ema aw ka vin leh thinrimna aw ri ka la hre ngai hauh lo. Ka insiam tha dawn reng alawm le, Remkima aw ri ka hriat chuan ka ner sak thei. Ka va han awi lo tak. Ka pahrawn mah ni se, min duat takin tha takin awm se, ka pa dik tak angin ka en thei pawh ka ring. Mahse ka nu thlengin a ti hrehawm a, ka mil thei thlawt lo. Ti rawh chhuak ang u, kan awm Kan awm ve a, an duh pawh an sawi ngam lo palh ang. Malsawma chuan tiin pawnah Lucas chu a pawm a, a chhuahpui nul nul a. Tunah khan min be tel ve tlatin ka hria. Mahse amahin a chhuak leh nul nul bawk si. Ka en ka en che hian insiam that i tumin ka hre tawh lo. I hlawh lah nang mai ni ei ral zel a. Chu lovah ka rilru hah thin lutuk te hi chhaw ka hnekin i tipun lun ziah. Ka nu chu a thinrim ngang a ni ang, a au tawn tawn mai. Tin, ka fanu pawh vawi tam kut i thlak. A hma pawhin kut i thlak a, ka ngawihpui mai mai. Mahse zanin erawh kha chu kut i thlak avang khan ka rilru hi e a kir chiang tawh khawp mai. Ka fanu hi i mil thlawt lo. Min sawi tel ve avang chuan chhuah mai ka tum chu ka ding leh rih. I fanu thlavang hi i la hauh viau a maw? Sawn pawmin a rawn haw a, chawmhlawm a nih hi. Chutah a fapaina pa lah a la hre lo zui, min tihzah zei hre nange? Remkeman pawr zet a tih leh chuan ka kut chu ka hmer vang vang. Ka thinrim ṭung thei. Ni e, a sawi te chu a dik vek. Mahse chawmhlawm kher kher chu min ti sual deuh. Amah zawk a lawm chawmhlawm te chu. Min ti zak tu, ka fanu ni lovin nangmah hi zu ngawl vei chu i nih tawh hi. Hei bak bak a intih zan hei enge awm sei tih. Ka nu tawngkam atan chuan a na ve deuh chu a ni. I fanu chu i ṭan ve em em a, ram danga awm laiin pawisa cheng khat pawh a thawn ngai che em ni? Remkima chuan a ti leh. Thawn e, thawn ziah mai. I zu man va rulh nan pawisa kan nei zawng zawng kan pe. Buhfai leina pawh nei lo khawpin min siam. Vawi engzat nge nangmah avanga chaw ṭhing ring reng renga kan awm i hria mi? Buhfai kan nei lo va, ṭhinawm khawvengin chaw ṭhing vawk chuan tih vawi engzat nge ka dil pawh i hria em ni? Ka na ngawih ngawih. Ka nu lo tawrh nasat tur zia hi ka ti. Ka chhing sawk mai, ka nu ka va han lai nak tak che em. Ka fanu hian pawisa min lo thawn lo sela chu chawhngaiin kan tram chhawl tawh mai thei asin. Ka nu awri ah chuan rilru natna ka hre tel, ka va han lai nat tak em. Kha zozai ka hlawh ringin kan awm alawm le, Remkeman a ti ve leh chuan i hlawh chhe te ka kut a min pek pawh an tui vawi khat Hmeh leina bak a ni ngai em ni? Ka nu bawk. Eng pawh ni se, nang ang lakah hian ka hun hi ka khawh ral tawh dawn lo. Ka nu chuan a ti leh ta tawn tawn a, ka lo ṭan ru hle. Kei lo pan tur dang i hria em ni? I pazawn te inah te khan kal i tum em lovang chu maw? An hmuhsit zia che leh kan mang an lai pawh an pawisa cheng khat mah min puk tir duh lo a nih kha. Remkeman a tih leh chuan mak ka ti ang reng hle mai. Ka nu pazawn te hi Pama Ruata te an ni a, ka lakah an fel khawp a. Ram danga ka awm lai pawn an harsat deuh chuan pawisa pawh ka thawn ve tawh tak e. A mak ka ti hle. Kan fapa dam lovin thi tepin a awm a, damdawiin pan nan an sikuti hman kan dil a, an phal loh kha mi tha chu an nei lo tihna a ni mai. Deuh saw lek lek pah hian a ti a, vawi leh khatah ka kuta rawn pawttu an awm vangin ka taksa chu a che sawk a, ka tlu thelh nghe nghe. Ka kutah chuan tha chak zetin a rawn man a, kawngka lam panin min hnuk zui dawr dawr mai. Pawna kan chhuah hnu pawhin kan kawt kai kan varanda light in a chhun en phak lohna hmun kan thlen thlengin min pawt kal dawr dawr mai. Ngati vak vak nge eng ei hriat a? Malsawma chu ka au khum nghek a, a ding ve chat bawk. Kan varanda light in kan awmna chu chhun pha lo mahse a thim lutuk lem lo. Malsawma hmai chu chiang lo ruaiin ka hmu thei, inhmatawnin kan ding ran a. I hriat loh tur thil i hre tam mah mah palh ange, a ti duh lek chauh a. Enge maw ka tana hriat hlauhawm loh chu ni tak ang maw le? Enge maw ka tana hriat hlauhawm chu ni tak ang maw? Eng maw? ka ti haw. Min chhang lovin a ngawi vang vang a, a taksa a che tih chu ka hre thei. Vawi leh khatah lighter hi a rawn eng pup a, meizial a zu tih ka hre ve chiah. A khuh em em leh nghal a. Khawnge Lucas? Min biak a tum loh avang chuan ka ti ta ringawt a. A hma ang khan ka haw em em tawh lo. I nauin motor ah a pawm muhil a tih chuan khawi motor ah ka ti leh. Malsawma chu nin hmel zetin a thaw deuh hak a. Ka motor ah a ti leh. A thin a chhiat hmel em mai a. Motor a nei tih pawh ka lo hre hleinem. Kan inah a rawn kalin motor a rawn hmang ngai lo a ni ang. Khawi awm chu nge i nu in a tum? Rindan i nei em? Nge maw a lo buai ve viau le? A pazawn te inah awm a tum chu a pazawn te ina awm a tum chu ka ring a, mahse Remkima sawi te kha a dik a nih chuan kei chuan awm lo ila ka duh zawk. Ka hre bik lo, kan in lam hawi pah chuan ka ti a. Ka in luah laiah rawn awm rih ta mai che u, a thusawi avang chuan Malsawma chu ka va en leh a, a hmel awm dan ka hmu thei tlat lo. Awi awm lo e, ka ti ta thlawt. I ngaih ang a ni lo, in hnuai a hranin a awm alawm, a tih leh chuan ka ngawi ve ta mai. Thuthlukna siam dan pawh ka thiam tawh lo e a, ka hre lo le, tih chauhin ka chhang. Ngatinge kan awmna turah i lo buai ve viau a, tha tak chuan ka ti a. I nu ka lei nat chuan ka fapa pawh ka ner nawng mai. Ka nu hrehawm tur nasa tur zia kei pawhin ka ngaihtuah a, ka lei nat ngawih ngawih. Ka nu chu rei lo ah a rawn chhuak a, Remkima erawh hmuh tur a awm zui lo. Ka nu chu kan bulah a rawn kal a, ka thawmhnaw thenkhat leh ka nau thawmhnaw, Lucas thawmhnaw nen bag lian zet pahnihah a rawn khung tel vek bawk. Nu khawiah nge kan kal dawn? Malsawm a awm ve mahse ka zak lem lo. Kan chhungkaw chanchin a hre vek tawh tho va. I pama Ruata te inah ka rin dan sa vel a ni. Malsawma erawhin engmah a sawi lo va, Pama Ruata te inah min thlah thlap a, mahse a rawn lut zui ve lem lo. Pama Ruata chu ka awm ve vang nge tha takin min rawn bia a, ka nu pawhin Remkima thusawi ka hriat a ring lo nge engmah a hmelah lang a awm lo. Zan a rei ve tawh bawk nen engmah sawina hun a awm tawh lo va, kan mu ve mai bawk. Ka nau chu sitting room ah a mu a, ka nu leh Lucas nen an room ruak ah kan mu thung. Zanin zet chu Malsawma hlir ka rilru ah a lang tlat, enge a chhan ber pawh ka hre lo. Ka inlet thawk a, ka biang chu a rawn na leh zawk tawh. Huiham, zanin khan min rawn pui lo leh silang chuan Remkima nen khan kan insual duhin ka ring, hei ai hian ka pem nasa zawk ang mawle. A hma khan tiang ang zia a nei tih hria ila chuan ka ngainat ve mai chu ka ring. Ka rilru in ka ti nuah nuah mai. Zingah chuan chanchin te chu ka nu in Pama Ruata bulah a sawi a, ka nu rilru hi a kir tak tak a ni ang. Bungraw lak thlengin a sawi tlat. Ka thlawp tlat nain a thuthlukna hi a mak ka la ti reng. Chhun lamah chuan kawva kheh tur awm lo nen Lucas nen inkawmin kan nui dun karh karh a, Hlui a awm lo chu ka khua a har ru viau mai. Ruati, thenawm khawvengin an sawi ka hria a, Lucas-a pa a rawn kal thin an tia tak tak a ni em? Pama Ruata nupui Nuveni chuan a rawn ti a, ka in Lucas chu chhuatah ka thut tir a, amah tein a toys a khalh a, a tlei ve hle bawk. Aa, aw kal ve thin e, tih chauhin ka chhang. Lucas-a pa kha a hauhsak hmel bawk sia a rawn ngaihven Che chuan nang pawhin lo hnar lo la aw a tih chuan ka bu nghat nghat mai. Ka chhuak vak lo bawk a, Malsawma lo len thin thu hi an lo sawi an lo sawi tui viau tih chu ka hre ve chiah. Hrim hrimin Lucas-a pa chu tunge a hming ni hrim hrim i sawi duh ngai bawk si lo nen nui deuh pah chuan a ti leh a, Malsawma ka tih chuan Ni leh in inzui rei em? Lucas-a pian hmain ka tihna zawhna min zawt chik leh dawn a ni maw? Mitin mai hian min zawt ni ber hian ka hria. Rei lo ve, ka ti ve leh mai bawk. Kha nula hoin an sawi deuh hat a nia, a awmna ah an leng an leng thin a nia. Awmze nei tak chung chuan a ti leh a, a that chu ka ti leh mai. Ka engah mah a thawk lo ve, kan inkar hrelawm ngat phei se chu min nui zat viauin ka ring. An sawi danin ram dangah awm thin an tia, tunah Mizoram lamah workshop leh hardware dawr a nei an tia, a hausa ve viau an tih chu. Aw, ka vawi khat hriatna, a hnathawh engmah ka hre lo. Ram danga kan inhmuh khan Nestle khan a sawi ngai miah lo va, Mizoram lamah dawr a rawn siam chuan amah pawn a siam a hma pawn a siam tawh thovin ka ring tawh.